Pasal cha ka playa bung som pariat na ziak tu nga kalyan pui chiar tu silal ngai zwali kapa min lo thlir renga ni tro ifa pa hian ithi sen phuba chu kala thei don talo engtin nge ni ta angle kanu dam takin i om nge ni ti shelawa mithi khwa a kapa nen thlen chu ka chak lawasin ka khwa le tuite u ka ven him zolo zo awangin min ngai dam sham don nia o a han ti chuai raya bom zo mi sang wal rwal chen khat te chuan an ma a rol thar thu soi chu an she chiang kher mai ma se tu mai po chuan engthil ma an ti lo ramza wa chuan chian paka play ti inaron awlom loma sulai mun a chuan ridang han sha tu reng reng a om lawani ruwa chu atlade ucher cher renga khwa po athim don ruai chu ani to a bom zo mi sang pasal charwal ero an la re chap mai mu thiang lo mu ang mai chuan an meng bial ko kokloma ka play po hliam na tak ator awang le athi sen chhuana sat em awang chuan ameng a ruai to a chuta ka play bok chuan pu te u pasal chathi dan tel chuan min han thi tir sham ta chu ti in aron ngen le a ramza wa chuan a thian pangin na o chu mitui tla treu chung chuan na lo ngai thla a be sei tur omin a she to lawani bomzo pasal charwal po chu o chuan ron ti har ve in an zinga pa upalam mel de chuan ka phle lam chu aron pan ve ta chat chat maya midang ho pon an milu lak chem chu an lo phur ve boka chuta mel mapa chu ka phle mazon taka chuan ron dingin ka phle chem thau ti sen kai noi chu aron chara ka phle an athi sen chuak na salut tuk tur alo hup trok trok chu chiang fashana enin tlangwal ka phle mo I ming kha a han ti to thop sata bomzo pasal charwal chuan an wal upa in an mel ma pasal chalu ala khun ngakin an lo thlir thapa ma se chu wal upa chu ka phle chuan tong kam khat mai na chang lawa wal upa chuan chema thisen kai chu han thlek wang wang nu chuan ka phle iputar ron chan tum kha itan enge ani a ishiat mi ani emni engwanga kan wal upa kharon chan tum nge ini le aron ti a chu vele ka phle chuan ama apatling chu theile theila varon en sha min pu a ani khan puya ngai ni lom ni mang angin awlom loma nangnin in beng in chungong chat si ani kha atha chakna manga mi hnuai chhia thin pasal thajin kong chu top to in do na hi ban san sham ro heng thil zong zong lo thlen chan chu in chat kha in lal patin khara le afapa mi zia shetu te in ni a me se pakhat awanga thisen luang zo zai hi in muthiam lovem ni ti in ka phle chuan ama awal pahne na chuan lo ti a bomzo pasal chaten ka phle chan na an shat me chuan an thum tamam mama an lorin ruk ange in an wal upa le ka phle chuan in kung kai na pakhat ma an nei lova chutiang ani chunga an pasal tharal shat aron lama chon cheu du chu mak an ti hle ani an mel mapa ka phle chuno pangte mani se khatiang khopa mishing charang le thashui nga kha la mungai hek lo le an pasal tha chuan vor hne thei tu le akhwa le tuita na in pek zo zia an mu chuan ka phle chu an ngai sang hle a ani nge hi pasal thadik tak chu ani e pasal tha chuan akhwa le tui athlamwan china za an ngai huna za angai bok china ni dik ni an cha ta chuan thi an hlau ngai lovani ti chu an ma rol thar ching thi de urap mai an mu chuan athi chiang hle ani bomzo wal upa ka plen a chan ta kha tlangwal pahni hian an lo ko a an ni chuan ka phlea omna lam chu an ron pan puya ka phlea chuan ama ron pan mek tu te omna lam chu va mel chok choka chu wal upa po chuan ka phlea mit taka chuan ron en ve in he wal upa hi bomzo khomi te zale thuron langna ve ber alo ni pia lama tlangwal rwal hui khoma thu thatin reng alo fui chin tu ani ve awang hian tlangwal te po hian an za em em china
ma se poi sak nei lo an pasal tha la ka tang kha chuan tu man an lo hum ngam lo mai chau ani khatia an pasal tha tha ani ta kha chen khat chu an lo thoving huaya an pasal tharal sha tlan zawangai dan kha an mi te tam tak chuan du lo thin sati ma se an lalpa la ka hatlak tum tla wangin athu han hnial ngam ani box si lo bom zo pasal tha ti po hian an lalpa li afapa khar chi na thil ti dik lo ani chu an shevek to ani ma se an ma pasal tha chu an u naw pa le an pa te thata an fapa te thattu ani na chu bo thei to tlat lo wal upa pakhat kap le ma lo ding zok chuan an thuron lak thin na ber wal upa thutluk na chu alo ngak ta top maya chu wal upa chu aban tan sak ani awang chuan a chaw to khop mai ma se an mi te chuan athu an ngai chang reng ani ti an hriat awang le dikna aro rel ani thei ton tur chuan a thei na zong zong som khomin ama ron chan tu rol thar lampan chuan aron inkwa pheilop lopa wal upa in ka phle kyang alo thlen chuan ka phle kanun na min chan saka wangin kalome ani khatu man an ni ngai lo sin I thu le la zong zong kha lamkal ti atang hian kan lo shevek to a tu na chuan atu lamma thisen hi achuak to turani lo nang po tu man an ti na to lawang che pasal tha in ati tur dik tak iti ani kan mi te tam tak I thata kan mel ma chu ininge ye ma se athiam lo ma sa jok chu ke ni hi kan ni aron ti a wal upa chuan anin do na chan chu an pasal tha te ne na chuan engkim chu ashil ta veka bomzo pasal tha te lo shat ve dan chuan shang kai nula mel tha hi zo pui khwa zinin chu an lal fa pa le an pasal tha te chuan an lal fan panu pui ni to mai tur chu an zui ve ni mai nan lo sha a an ron hon the mai tak si lewa chuan lal le upa te chuan shang kai khomi te thu soya chang khan jin dan negin chu an rin dan chu atik che areng ani chuti ani chuan ti in an pasal tha te hne na chuan thudik zik tluak lo chu an shilta a an lal fa pa le an pasal tha te zo pui khwa a an kal chu an la hon lo thu le lal do kula chu mi khwal te chunga zangai na nei lo lal ani a chu wangin kan lal fa pa te wazin chu lo ngai thei lovin alo thata ni nge ang ti in an pasal tha te chu an shil alo ni a anni engma shevelem lo chuan an lalpa le upa te thu soi chu oin ral lak sum le an salman te chulal tin khara chuan aman tu kuta pek atiam awang khan ne theilo nia in ngai pasal tharwal thi sen lum chuan ngai to na phim aput tir theilo te po ani ma na le zo pui kwa run tur tho chwa chu an chak zek zeka an lal fa pa ten point satak an va khoyang ti po ngai to lawa chuak ta kha an ni a ma se an be se angotin zo pui khwa chu an va hne tamai si lawa an mi te tam tak chanin an khwa le tui ngei po din mun lau om taka adingin tun din mun hi an thleng ani a chung thil zong zong an shat meu chuan an lal le upa chen khatte chunga chuan an thin rim em a lal khon bol tam tak om ma se lal thu han hnial ngam pakhat ma an om lo ani ti an shat na chuan an ril ru atina hle ani bomzo pasal chara sha dwal chuan engdang ma an ngai to thei to lo poi soi lo nun na an lo lak nem to zia chungai to chuak war warin chung zong zong chu an lal le upa te wang ani ti an sia a an mi tha tak te chu bit thla in an hmangai te chunga a han thlen ve meu chuan an ril ru po adang kher mai tu na ngat phei chuan an chen om khwa te chu an tan mel malawa loi an om to lawani ka phle chu tu man ti nat ena an en to lawa mi big ani zia chu an hu chiang hle bok athil ti an hu awang chuan an chuang em zo kani ka phle pon chu o a han sia chu alom ve kher mai kapu kachunga za in ngai hle mai in mi te chunga kathil ti awang khan ngai dam ka di le kan mi te himna ka du awangin kha thil kha ka ti atul miao si ani ka vau khan na chewani kha ke hi chuan ka khwa le tuite himna turani don chuan thi hi ka she reng lawasin ma se dam min la phal sakani chuan kavalom don te lul em
kho chunga son min thalel em tu kanua omve asin kanu tan afapane chun kani a katel lavin anung zo lawang tuna hian a thinge dam po ka shelawa nangni po kal to ro u ke ang hian in mangai te chan turin in tlai lu tukange in lal le upa ten mel matam tak an siam to a bom zo khotluk chiat du tu te hlir in an hual vel zeu ti in shat kha tuna chuan nangni nen chuan mel ma kan ni to lave in khwa le tui le in mangai te ta na in be na in zo huna damin kan la in mule nge don anya hun tam inei lavani a han ti a chuta ka ple bok chuan kapu nang le chan te chen khat ero in mi te ruang seng hoi tur le in lalpa ka achang nge ya shat bel du in nei ta kin la om thei ula ka du ani bom zo khwa chu an mel ma te ten do turin an in bua sai mek ani man mo hle ang che uti a soi zo chuan a ching chit na mun atang chuan a thluriai ria ya a khwa le tuitan in pe zo tak pasal thatak sa chuan a tlin ta bik lo ka ple a han tluk rual chi a chuan maktak mai hian ruatla cher cher reng chu a han ta dai maya thlila chu angoi ta hle hle mai bok zi bom zo pasal tha ten chu an mu in makti nei nan khata chen khat lo hlau tok an om boka anila taka an pasal tha chuan vor nen an in be chan don khan khodur om masalok mi alovin ro alo sur to a tuna hetiang thil alo om le bok nen mak hanti lo na chi rual ani lo wani wal upa ti le pasal tha chen khat te chuan ka phle chuan ron boi som fata pasal charal shat kan zawa chu han ngai sak reng an om lova ka phle thu soile chulai muna thil thleng bak an ngai to lo bom zo pasal tha te chuan an ma pasal tha chuan chung thu chu khoya changin ngi asha ti an ngai to lova an ngai to na lo lang ma saber chu an mangai te chu tun din mun lo om taka an dinga ni ti hi ani tuna chuan unaw mel hai an tiang hun vel ani to a tlan zawan aban atan sak tak wal upa le tlang wal dang pali ti lo chu bom zo kholam pan tur chuan an in siam zui ta ngal mopa zo pui tlang wal an man te po chwa vekin mi som hni vel lai an ni a chung zinga chuan ka phle chan te pani ramza wale lom sanga po an tel ve nge a lom sanga chuan a chan pa lo kal hun nga kin a lo thlir renga ma se ani chuan alo ngak chuak zo ve tatlat lo ramza wa chuan a chan pa ruang chu het taka kwa in chan pa tuna chuan ilakal theilawang chan pa ka phle kan chan pa hian ilolan huna ngak renga sin ti in a chap homa ramza wa chuan thi chonga le reng a chan pa ka phle le lom sanga chu a han auton ro ya ma se tu ma han chon turan om to lo ramza wa po chaw em awang chuan o chuak tur loi po anei to lova bom zo pasal tha te kal liam nu chuan wal upa le tlang wal te chuan zo pui tlang wal shom taka an lo om tir to te chuan buai pui le ta zo ka bom zo wal upa le tlang wal te tan chuan ro rel thiam a har kher mai ka phle chu en colony thwai lo chuan anun na chan ve the ani ti an shi chiang si a khwala chu thim to boxi kho chunga chanpuina han ngen don got sela zo pui khomi te chuan an lo oi sak kherin arin om si lo tuma han shwai tel ve thei tura chakna nei an om to lo awang chuan an buai hle a cher aron de ta thwa mai le chung mei de thwa te chuan zo pui kho chung lam chuan ron pan le nga la an film khur lo dana chang chuan ral an ni lo ti achianga engma han in thu buai an nei tlat lo chu chuan bom zo pasal tha te buai na chu abel cha le sawa ral an ni si lo chuan chung mi te chu tu te nge ni ta ang le nge ka ple hian lal dang thurwal pui tur alo zong reng zok chu lo ni ta po ni se an ron kal dana chang chuan ral do tur a ron chi chua kan ang box si lo kan lo ma chon da don nge ni anga kan lo in thia fili mai don ti in an ngai tuan an seng na sa hle a ma se thi chonga let reng ka ple le a chan te chu an mo phurna an ngai to si han kal san ngot chu ni thein an che to box si lo wal upa aban tan sakpo chet a har sat ve to kher mai wal upa chuan eng po ni se naw te u song mi te so tu tingi an ni kan shilo thewa kan lo ma chon mai angai don ani
khwanun kan chunga za ngai mang chu ti in anaw te ni na chuan han soya chung an mi te mu te ron thlen ma chuan kap hle thi sen chuak po an ti phui ve thei ta sha ma tuibur hmuam da vel zet an lo nga hnu chuan an lampana mei cher eng ne na ron kal te po chuan an omna chu an ron hnai so thle a an tong thom te po a sha thei to a alan dan chuan an ma ni ron pan tu te chu mi som ni som thum ve lek chu an ni tat lo mai mei chu thing a hnon dewa wang chuan a al chadu lo kher mai buk pakhat zoka an thing kham chu an han chat sok soka atam thei ang ber chuan an vur hlu a zo pui khomi te chu an buka chuan an mutlar dal maya bom zo pasal tha te tan chuan kap hle chu an mel ma pasal tha ma ni se akhwa le tuitan thil ti zong zong an mu awang le ma ni nun na po hlut zo lo khopa midang ta nun hlan she lo tu pasal tha chu en nin har an vati te lul em chuta patling chu oring takaron avin tu te nge in ni a helai hmuna hian engthil nge in ti aron ti vin tuar maya buk chunga ombom zo pasal chat chu an phuna sakher mai an lo be se angot chu ani don hau lo pon lama an vadak chuak chu tlangwal silai keng som thum vel zet chuan buk chu an lo din hwal thap to maya bom zo pasal chat hian chung mi te ron thlen lai om reng reng chu an lo shelo an ma ni ron pan tu te o kha chu an she phak to nge kha ani a ma se he tiang tu tu chu an lo be sei lawani chuta o bok chuan buk chunga tu te nge om cheu ka thu soi kha in shelovem ni hwal be vek in ni to zo pui khoda ya hian engtitia om nge in ni a han ti vin le twara chu vele buk chunga tang chuan patling odam da phian pu te u zo pui pasal tha chuan world cup hle chan te kan ni kan chunga za ngai sham ro khai ani chuan hliam na tak tuarin chan pui na amamo ani a chan te tlangwal dang po an oma chan pui kan ngai ani an lo ti thwaya chuti rual chuan buk pon lama tang chuan mei kha chikai thwai te u kap hle chu engtin nge a om ti le buk chunga zuan lu chu arwal ngala mei an han chikaya buk chung an han en nak chuan akhwa le tui mangai em tu thim le war po thlo le mutmu po to man lova a mangai te ta na anun zong zong pe tu ka phle chuni kho shelovin alo mudang ba maile zo pui pasal tha chuan asilai ken lai chu thau ngalin ka phle harte kapu enge thil om ziani ta ahliam zozai te hi engwange ni le ani hian diklo takin mi chunga thil tingai lawa sin ti in a aw ta chul maya ani la taka an khorol thar pasal tha hi dikna du mi ani zia sha chiang tu te zinga mi ani a chu chu hwai liam kon nga pui chunga buain an to achang le an mel masuak zol pasal tha te chunga za ngai na alan ti dan zong zong kha ani hian a hmumiaw alom le chuta bom zo pasal tha te zinga pakhat chuan kapu bom zo pasal tha te kan ni aron ti chuai ra ya chu vele zo pui pasal tha chuan ka phle kut avon na chu tha ngalin pu a tu na khan engthil nge soi kha in lal le upa te rwal son in thi ve nge angle tu hian nge ani chunga hian siam lo chilek che u ti le asilai le tla chu chara rwal ngala ma se chet a tho ma chuan dar zo wal upa pakha churan in rol vatin khai tu na chuan ni ri lave heng mi te hian du ni selang chuan ka phle le in mi te nun na chu helai mun kan wa thlen ma khan an lak sak the sin pu te u engthil nge lo thleng ta le ti in zo na zot let ta zo ka chuti lai chuan midang te po chuan zo pui tlangwal rwal chaw to tak te chu an lo boi som ve thwaya lom sang a ruang an boi pui mek lai chuan dar zo lal pa le ka plean aman tak bom zo lal pa le midang te chu an lo thleng ve che a lal pa ngur thang luran atupa thi chhongin a let reng a han mu chuan in sum har avati te kher em katupa nei chun ipute akalo thleng to asin pasal chawai sen ini kha harte I hmanga em inu chan turin I hong ani lom ni ani chu ka hmu ani chuan engtin nge ka soita kang hetianga ini thlenga ni chuan inu beidong mel tur ka hmungam do nem ni ti in
thil thleng om zia a hriat ma hau chuan a khap per ve te sak sak maya dar zo khwa chu an lalpa nen meu an lo thok chuak an ni a an be sei lo tak thil an va hmuta si ale zo pui khwa chu ani tur ang ni zo vek to tur an ngaya ral la tha bang li ladam om chunte tuam hlom tura thok chuak kal an ni zok zoma a zo pui khwa chulal tin khara pasal thatin an haldar vek to tura ngai in chu bom zo lal pa tin khara upa te ngai dan sia po ani bom zo lal le upa te ba ka pasal thadang an man te chu mei eng lama chuan an ron phi phei dor dora chuta bom zo lal pa tin kharan zo pui khomi te kiang an wal upa pakhat le an pasal thate a hmu ve chu a phu chiang kher mai chu tiang bokin an upa te le an pasal thaman te po chu makti in an meng phok na sa hle a an mi te chunga chuan engthil nge thleng ta ti in an inzot na samaya dar zo wal upa chuan khaile pu a helai hmuna hian engthil nge thleng chu han soi to ro le a ron ti a bom zo pasal tha pakhat chuan an wal upa chu han mit mei zevin ani po chu alo bu ve de ngata mei eng lama chuan ron phein an zawai hmu thei tur chuan a ron ding chuaka achil chu han lem de khola dar zo lal pa le pasal tharwa somral vel zet le bom zo lama an mi man te chuan an lal pa ho chuan chu pasal tha thu soi chu an lo ngai chang thap hloma chu tia chil han lem khol pa an lal pa tin khara chu vamel pa in lalten om takini an ni hian an that lo che ani po in ke hian kala that tho thawang che ti in an lal pa tin khara chu awakok ta sia maya an lal pa tin khara khoi atum chu dan angai hiala lal tin khara le au pa te ti lo sulai hmuna om te chuan thil om zia chu an che thiam lo tlang hle a lal tin khara le au pa te ro chuan an che chiang ngang mai hoi chuak thangam lovin an meng khup lap to maya chuta bom zo pasal tha chuan khoi khwa atanga local nge an ni po hriat lo le zo pui khomi te thlawang ron hau tu te hne na chuan pu te u in sha chau angin he rol thar pasal thaka phle le a thian te hi kan du chuan that vek thei kan ni thil thlen dan zong chu a soi ta veka nunglama chuan vakal koi zokin engin a chun phak lo na hmuna ruang om na lam chu avapana an che vel khwa zong in an lo hlau ron le bom zo pasal charal sha tia an lo soi huai ralu po som ni chuang lo khai hong to tu lu nge mai chu a ron khai chuak ta vo a dar zo pasal tha te chuan chu tu lu nge ani an la shenga ngai hau lava ma se tu nge ani sha bom zo lal pa le a upa te chu an meng phar on maya an pasal thadang te po an bang chuang lo thil thleng tur ang zong chu an man thiam ta an pasal tha chuan vole hne theilo anga an lo ngai chu he rol thar khuta hian a fam ta ani ti chu dar zo lal pa ngur thang lura le a pasal tha ten thil thlen dan zong an shat meu chuan lal tin khara le u pa te chunga chuan an thin ur hle maya ma se an chunga thutlu na siam tu tur ero ka phle chau chu ani si ka phle an pasal charal shat le khwal thang hat khopami te shat thlo tlan zawa a thatani ti an shat chuan chulai hmuna om mak ti lo reng an om lova ka phle a engma shelawa mureng chu an thlir tloka a khwa le tui hmangaya anun na hial thap du tu pasal tha zon na tur hlang chu an siam ta ngal thuaya lom sang ruang le midang te po zon thei turin anin peita up mai le khatia an buai nuai lai khan zo pui pasal tha hwai liam ko na ka phle ruala kalve pasal tha le midang te chu zo pui kho chung lama chuan an lo han zwal ko ve boka ma se an ron le chu mi pali nga vel bak in an ron zui tlat lo a ron kal chuna te la chu eng kho soi set lo chuan tui khur lam chu an pan ngal chot mai ani chu thil chuan zo pui kho chung om mek te chunga thil thleng chu a shil fia chiang viau o me zo pui kho chung lam po buk chunga tomin om zia anei lo ani ti sha in tui haldang chara thi tur tho heta om reng hi angai hlei nem ti in kho chung lama an lo in swan le vek to a an mi te ruang po an thei ang an seng hoin mel ma te ruang po chu an seng hoi ve boka
zo pui khomi te chu thi na kut vote in man mek lai po chuan tuma han indem an om lova lalpa do kulale achung kwa te po chuan e in chungchanga chuan du sakna dong bik ni an du heklo in hmangai ton an zira ni bere tui om lo chuan chet ati har em bu fai nei in om zia ane heklo in tina changa tuyan la khom ang te chu lalle upa te kuta chuan om veka anni chuan mi puite dang ro lu tuk tur dang hnon na tur khop chuan an lo sem chuak ta china ni an ran nei ang chun te po an tal zo to a lalle upa te me upon thuka mai al chu an thlir tur nei chun anita chu tiang thil alo ni ta ka chuan pushang thanga te nu patan chuan dam lo ngur sang chu phurit ani tatlat mai an ma ni pon in boy pui thei to lawani lain ani lo ngai to chu thil thei ani tatlat lo ngur sang i tan chuan dam kho chwa chu thil thei lo truk ani ta ringota ma se khwanu hian midik te lama chuan aban alo phartlat china lom le siam liani chuan ngur sang chu mo phurna nga in anu le pa po ron ma salem lo chuan an ina alalut mia mai ani pushil liana te nu pa po chuan an fanuril ru tur chu sha in lalpa do kulan ngur sang chu kan mo phurna ve thawani a engtik lai po in kalal in chunga tan hmuna om rengania ati cham chi a ma se siam liani chuan a phaltlat lo lalpa heng zong zong hi keima wanga thlengania sin ka phle chu anu po boy pui theilavin ka siamani heital hi chu min ti tir sham ro ti in lalpa hne na chuan alo ngen zoka chutina na chu ti in lalpa po chuan ni emole puin ngai phot chuan soi she reng su ti in anin thla ta ani a maktak mai chuan ngur sang chu aron tha chho ve tiala mi te makti po a lo hle a bol pu meu po ngur sang i laka khana be dong to kha ani a siam liani chuan ngur sang i mamu engkim lak sak tur chuan a in pum pek top maya ngur sang i po chaw em a ti mai lo chu aril ru chu a har em to a ni khwa po aron she chan chho vel zela chuti ani lai chuan a en kol tu siam liani ero a cher chetwal twal emoti mai turani ve thunga a chaw em mai boka pushil liana te nu pa chuan thil sha chuan nei tatlat mai an fanu chuan ei tur adon ve chin te chu ngur sang tan a pevek chin ani ti an che chuaka siam liani nu le pa chu an fanu cher chaklu to ka wang chuan mang ang hle a han ti ngai na vak an she bok si lo an fanu bula an soila in kanu kapa mi ngai to su u kai chu ka cha e kap hle aron hon huna anu hidam takin ron mu sela ka du ani chu atana ka ti thei ve om chuna ni a ani chu aron le ngei don ani ti ka sha asin ti chawin a changa abak engma asoi du lo han biak le pon lungtum biak ang chaw ani to si zo pui kho chung chu leng len ar khwan hun vela changin vai bel beng khat zuk dai aliam li anga ti hun vela chuan thulom om aron thleng ta hlau mai le chu thulom om lu tuk chu mel ma te chu an tlom to ani ti chu ma se chu thulom om chuan chen khat chu ati har zo to manglava chen khat ero lom ruat awang chuan an bianga mitwe luang zoi thunga chu lom na dar ri moi tak chuan nula mel tha el tiang siam lani benga thleng zo ve ta tlat lo chen khat chu theilava tui khur om na ram chu pan ngal chonin zo pui khomi te tan nun na dar aron rile ta bung som pariat na alo top le ta e